che kan no rai che lo kir leh la run mawi leh la nang tel lo va nung kha man zawng kan zuam lo e lo kir leh rawh kan zuam lo e lo kir leh A check paihna lam tur a ni e a check khi tui takin kan han paih anga tui ngawt a vah khawr tha em mai. A kang thiam deuh helai hi chu sawhthing sawhthing company lam sawhthing company lam Arsa sat arsa sat lam He lam chhung lam in bus ang hi en leh phawt ang umm. Thawm te an tho tang e. Thusawi Kan hmui te rep chiah Kan hmui te rep chiah a. He buaite chuan ei mawlh mawlh bawk e hetah hian umm buaite hetah lo en rawh le aw. Awm takin kei hi Upa Lalngaihdama helai tlangsang hi ka ni a, helai Upa bial thenah ka bial a nih avanga helaia rawn ding hi ka ni a ni tih kha min lo hriatsak ta ula. Nizan dar 12 vel bawr khan vanduai thlak deuhin mitthi kan nei hlauh mai a, vawiina kan program pawh i buai vek mai awm mang e kan ti a, amaherawh chu hei thahnem tawk tak chu kan lo kal khawm niin kan hria a, a lawmawm tak meuh meuh va. Tin hei kan pastor hun serh hmang tura kan sawm pawh hun hlu tak rawn kalsanin helai hmunah An in min rawn ho thei dawn a, hun serh min hman sak dawn a, a ni chungah pawh hian lawmthu khan an sawi ni sela. Tin chumi rual chuanin hei Pro Pastor kan nei thar a, tun chawlhni khan kan dah nghet a ti ila an niin a rawn zui nghal a, Pro Pastor nen kan changtlung hle mai a vawiin chu a lawmawm tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin hei helai program ah hi chuan thil a awm lo nanga kan thlalatu lam hi an hman em ka hre chiah lova, an hman remchan hunah nakinah tu leh fa te kan ko chhuak anga helai ah hian thla kan lak tir dawn a tu leh fa te khan lo inring sela a tha nge. Tichuan helai kan program a awm ang hian hetiang hian hun kan hmang anga han chhiar chhuah Teh chiang pawh a ngai lutuk lovin kan hria a, lungphun chhiar chhuah chhungkua atangin a fanu te ber nula Lalchhuan awmin a rawn hmang ang a, tichuan Sila Remruata, hei hi Upa Kelalzika farnufa, farnu fanu fapa a ni. Chutia kan va intawh ve leh a, ka pate ruang kan hmuh chuan he Pathian tu hian min deng a. A thih ni vel khan sawi ka duh a, mahse ka sawi thei dawnin ka hre lo va, ka sawi ta lo va, hei vawiinah hun tha lo awm a, khang te kha ka rilru a lo thawh dan leh Min thawh dan zawng zawng chu ka sawi lo mai ang, ka sawi thei dawnin ka hre chuang lo. Tha tawk mai sela, he hun serh hmangtu Pastor kan sawm zui anga an in hun rawn hmang mai teh se. Hei vawiinah kan hruaituin a sawi ang khan Upa Kelzika lungphun na hun serh hmang tura min rawn sawm hi Chhiatna lam thil kaihhnawih zel mah ni sela lawm khawp mai a, kan miten min mamawhna hmunah kan lo ding ve thei hi kan lawmna a ni a. Mihring lam takah chuan ani hi chu kan rawn nang hman lova, rawngbâwl ho hman kan ni lova. Chutih rual erawh chuan Kohhrana an hnu hma erawh chu a ropui khawp mai a, vawiinah pawh hei an bial chhung leh tlang hrang hrang atangin he kan rawngbawltu ropui tak hun hnuhnungah kan han kalkhawm thei te hi he chhungkua kan ngaih pawimawhna leh Upa Kelalzika kan ngaihhlut zia a lantir chiang khawp mai a. Tiang chuan hei vawiinah hun remchang tha tak keini point kan han nei a, kan lawm hle a ni. Kei hi ka rawl hi a ring lutuk lo va, amaherawh chu ka thil sawi hi chu ring thei khawp mai a, ka rawl hi ring loh nain khawi hmunah pawhin thu kan sawi hi chuan mic operator te hi an buai deuh laih zel a ni. Tawng rin hi ka thiam vak bawk si lo a, keimah ki aia sang emaw hniam emaw ka sawi chuan ka buai ve tho mai a, chuvang chuan keimah ki tawk te te khan kan sawi ve zel mai a ni a. Hei hmun hrang hrangah pawhin kan sawi zauh zauh a, Kohhran hoten min mamawh a nih hi chuan eng hunah pawh hian min rawn sawm ula, Kan hman remchang a nih phawt hi chuanin kan rawn kal zel a, mahni pawh khan New Champhai lamah te, Phaizawl lamah te, chhungkaw mala lawmthu sawina hunah te kan kal a, tin hmanni lawkah khan kan rawngbawlpui Zion vengah Upa Lalringa lungphunna te hun kan han hmang bawk a, chutiang chuan Mamawhna hmuna kan lo ding thei hi kan lawm lai ber chu a ni. A tumah inthlahrung hauh lo ila, hei birthday lawm tih te eng hun maiah pawh hian min duh a, min mamawh nih phawt chuan a kar a hla em mai tih te hi inthlahrun phah nan hmang hauh lo ila, in mamawh hun taka ding turin Mizoram Synod aiawhin helai hmunah hian Kan rawn awm a ni. Helai bialah hian tih kha min hriat sak reng pawh kan duh bawk a ni. He vawiinah hian kan lungphun hun serah hian Pathian thu kan ngaihtuah ho tura kan inbuatsaih chu Genesis bung 35 chang 20na thu hi kan han ngaithla ang a. Tin, a thlan chungah chuan Jakoba'n lung a phun a, chu chu tun thlengin Rakili thlan lungphun a la ni. Pathianin thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Nakinah hun hnuhnung lamah tawngtaina chu kan la hmang ang a. Hei Mizo te chauh pawh hi kan ni lova, hnam hrang hrang te hi kan ni a, thlan hian kan rilru a luah a, kan hmangaih ber te, kan ngaih ber te kan indahna hmun a nih avangin Jakob-a pawh hian a nupui an boral khan a phumna hmunah lung an phun kha a ni a. Mission field a kan awm lai khan bial fangin kan kal a, kan bial khaw pakhat ah khan Kohhran pakhat hi awm a, biakinn kha lo la awm a, tawngtaina te kan han hmang a. Mahse, han kal leh kha khat ang reng khawp mai a, kan kal leh meuh chuan khami kum chhung kha ni tho va, biakinn kha lo awm tawh lo a. Chulai hmunah chuan Kan Kraws sipai chumi nu thlan chu a lo awm veuh tawh mai a. A pasal khan, Pastor, enteh, helai hian kan nu ka phum a, vanram a kai chiang ngawt ang tiraw min la ti leh nghal a. Ngaih a tha hle mai, biakinn hmuna nupui an lo phum vah mai kha. Amaherawhchu Biakinn hmuna han inphum te pawh khan a ngaih chu lo ti tha viau mai bawk kha a lo nia han tih vak ngaihna kha awm tawh lo a, phawrh tir leh ngaihna pawh awm tawh chuang lo a, mi ramah kha chuanin ram neitu tak kan lo ni lo a, dawih zawk kha kan lo ni zel bawk a, a chu chuan min ngaihtuah thir thui khawp mai a thlan te kan dahna hmun te pawh hian kan rilru lo luah hle mai hi a lo ni a. Hei lungphun chungchangah hian Mizo te hi kan thlirna hrang hrang hi a awm a, tlang hrang hrangah kan thlir dan te pawh a in ang chuang lo va. Hei hmun thenkhatah chuan Samhram pu tih sawifiah nana an hman kan hriatthiam chu chhungkua a thihna tawk an awmin A lungphun emaw neih hma chuan kha chhungkua mite kha nupui pasal neih hi a thiang lo, samhram pu an ni tih hi sawi pakhat a awm a. Chuvang chuan lungphunna hun hmang thei lo pawhin a inthen nan thingpui sen hang tal te chhungkuain an lo inho ve thin a. Chungte chu kan Mizo Ngaihtuahna thenkhat a awm a ni a, thenkhat chuan chu lam chu engmah hriat pawh kan nei chuang lo vang a, chutiang thil a awm a mawn leh te kan ti mai mai thei tho bawk ang a. Tin, lungphun hi engtik huna phun tur nge tih lai hi ngaihtuahna hrang hrang hi a awm a, thenkhat chuan e an mitmu pawh la keh hma a, Han phun te chu han ti te hi an awm a, an mitmu keh hun tak tak kha chu tuman kan zu hre tawh chuang hauh lo nain thenkhat erawh hi chu yma ten an thih tuk thlan nghah nia lungphunna hun an siam sak mai ral ralna sum pungkhawm tam lai tein hau tak lo turin Chutianga lungphun an siam sak mai te pawh chu a awm a, Mizoram chhungah pawh hian tlangdung hrang hrangah chuan chung chu hman a ni a. Tin, thenkhat chuan lungphun lawk te hi kan phal lo va, kan chhungkua atanga nawt reh tawh tur nia inngaih tlatna hi kan nei a, lungphun han siam hian chutiang a nih avang chuan kan ui viau zel a. Chhim lama kan awm lai khan kan upa boral kha a nupui hian lungphun kha a phal lawk lo va, chutiang rilru chu a neih avangin chutah chuan chuta an sawiah chuan a pasal a hmangaih tak mai khatia lungphun han siama an reh tawh tur anga ngaihna kha a nei a. Amaherawh chu a rawngbawlpui te ngei khan, E, i phun vat loh chuan hei kum sawm a ni dawn tawh nia, nangmah hlutpuitute kan liam zel a, i pasal hretute mual an liam zel dawn a, lung i phun meuh chuan i lungphun programme hrim hrim ngai pawimawh chuan lo kal ang a, mahse, A hluttu tak tak te chu an tlem tawh dawn a nia, an ti a. A inngaihtuah harh zawk mai a, a ni dawn hle mai a tia lungphun hun chu a siam ta a. Chutiang chuan engtiang hunah nge phun tur ni ang tih te hi Mizo ten ngaihtuahna hrang hrang kan hman karah kan ngaihtuahna te a in ang hauh lo va, amaherawh chu pawimawh ber lai erawh chu Eng ang dinhmunah nge chhungkua kan din a, a phun theitu turte, a phuntu turte dinhmun kha ngaihtuah a ngai a. Chuvang chuan min an phun ang hun hunah khan a pawn lam mi tan leh tute tan emaw a a dem zawng leh i lo zawnga thil lo sawi ang chi te hi thenkhatah chuan a chi hauh loh mai a tih te hi rilruah hian an awm lang ve bawk a ni. Tichuan vawiinah hian kan sawi duh lai tak chu lung kan phun hian hei thlanah te kan kal a, thlan mualah te lungphunah thuziak mawi tak tak te kan hmuh a, a then chu ngaihtuahna ti thui deuh mai, lung ti leng deuh maia thuziak thiam te hian awm a. Tawngkam tawi te ni si te hian ngaihtuahna thui deuh mai te hi min neih tir thin a. Tin, a thlana han kal hian chutianga mi thlan lungziak han chhiar kual vel hi kei ka ching ang reng leh nghal a, thuziak mawi deuh deuh te hi hmuh ka chak thin avang hian. Tin, thlan ngaihsak deuh mai hlawh an awm te phei chuan an va hmangaih dawn ve aw, an tuai hnum tha hle mai a tih te hi rilruah hian a lo awm ve bawk a. Tiang chuan thlan chhungte thlan kan enkawl dana zir zir te hian an chunga kan rilru put dan te hi mihring lama lo thlir ve nah chuan a dik hauh lo nanga eng eng emaw ngaihtuahna lo hmanpui te pawh hi a lo awl ve viau zel bawk a. Tichuan vawiinah pawh hian hei Upa Kelalzika lung kan han phun thei ta te hi a fate an fak awm hle mai a, ngai tak leh anmahni hmangaih tak tu an duh dan ang taka an han tihsak thei te hi Pathian malsawmna ropui tak a ni a. Hmanni khan Upa Lalringa lung kan phunna ah khan a nupuiin a sawi chu thla hnih liam hnu lawkah khan lung an phun a, ani khan ka lung hi rawn phun har hauh lovang che u tih hi min chah tlat mai ni a ti a. Chuvang chuan a pasal thurochhiah ang tak khan A duh dan ang taka a phun theih laiin a faten a nu duh dan kha an tihhlawhtlin sak bawk a, a ropui khawp hian kan hria a. He vawiinah pawh hian he lungphunna hun kan hmanah hian he lungphun hi kan hriat angin anmahni kan theihnghilh tawhna tur, kan chhungkua atanga nuai bo kan tum tawhna rilru a ni lo. Tih lai hi erawh chu kan hriat a ngai a, kan kan lungphun chhan pawh hriat rengna lungphun tih ni na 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 a theihnghilhna tur thil a ni lo tih lai hi kan ngaihtuahna hre ta ila. Vawiinah hian chumi atanah chuan amah kan hriat rengna turah hian hei Jakob-a pawh khan a nupui lunga phun a, a nupui hriat rengna tur atan a phun a ni a. Vawiinah pawh he lungphuna lo kal te leh he chhungkua te pawh hian Upa Kelalzika nunphung leh a rawngbawlna te, a thil tih engkimah a inpekna te, khawtlang leh kohhran tan tea a hlutna zawng zawng te hi kan hriat thar lehna tur atan he lungphun hun hi Kan rilru min ti thartu nih sela, anmahni ngaia lunglenna leh khawharna te, lusunna rilru kan put that lehna tur leh chumi avanga thenkhat phei chuan kan hmangaih takte an thih avanga Pathian kan han tih tauh khum a, Pathian laka kan han hel thut thutna khatiang ang chi rilru kha kan putna tur ni lo sela. Vawiinah chuan hlim taka thlamuang taka thahnem ngai taka rawng a bawl thin Lalpa hnenah lo chawl ta Upa Kelalzika sul hnu te a thara kan hriat nan leh a hnung zuitu hei a fate a tu leh fate ngei pawhin an pu chhuanawmzia te an hriat thar leh a chumi kawngah chuan huaisen taka dikna tan a Kan kal lehna tur atana kan inpek thar lehna tur atan te hian vawiina he lungphun program hi hmang zel ta ila, chu chu Pathian kan in Pathiana kan innghahna leh Pathian kan hriat thar lehna tur vanram kan beisei thurin min tihnghehsaktu atan vawiina he kan lungphun hi tangkai takin hman tum zel ta ila. Tih kha vawiinah hian he lungphun hun kan hmanah hian kan sawi duh lai chu a ni a. Kan hmangaih tak te kan hriat rengna tur, kan thinlung atanga nuai bo kan tumna tur ni lovin an sul hnu leh an thutil an thiltih ropui tak te a thara kan hriat lehna tur, kan theihnghilh liam tawh te pawh kan hriat thar lehna tur hun atan zawk lo hmang zel ta ila. Chu chu vawiinah hian Pathiana kan lawm tharna te nen kan hman tangkai theih dan tur ber a ni awm e. Pathianin thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, hei vawiinah hian min hmuh leh min hriat angin kan rawngbawltu duhawm tak i tana thahnem ngai em em ram leh khawtlang hmangaihtu Upa Kelalzika kum 2020 a mual liam tawh hriat rengna tur lungphun hun te kan lo hmang ta a. Khawtlangah chhiat tawk te kan awm a, kan boruak a sukuk ang tih kan hlauh le laiin nangman remchang tha tak min siam sak zel a, kan lawm a lawm thu kan hrilh che a ni. He lungphunna programme hmang tura lo kal zawng zawng te hian Lalpa Vawiinah hian Upa Kelalzika nunphung leh a thahnem ngaihna kawngah keimahni ngei pawh kan intuai thar lehna tur atan te he hriatrengna hun hi malmin sawm sak kan duh e. Tin, i hnung zuia rinawm pe rawngbâwl ang khan vawiinah Lalpa amah hriatrengna hun a lo kal ten a hnung i hnung a zui anga rinawm taka I hnung kan zui ve zel theihna tur atan a tharin malmin sawm kan duh bawk a. Invawiinah hian he tu leh fate khawhar tak leh lungleng taka hun hmang te leh he hun hmangtu hmanna programme siamtu an chhungkua mimal tin te tan i hruaina leh awmpuina te i venhimna te tharin kan nin sak leh a. An pa, an pu hnung zui a, rinawm taka i tana he khawvelah hian an thawh zel theihna tur leh nakinah i hnen kan thlen hunah hlim takin kan la awm khawm leh ang tih beiseina a nei a. Chutiang thlir tlata hun an hman zel theihna tur pawhin he chhungkaw tan hian i malsawmna pawh kan rawn insak bawk e. Kan kan inkhawmna in hi hei pindan ang chiah chhuah a ni chung hianin kan inzai chuan kan tui a kan lam zel thei tho a. Hei pawh hi kan lungphun a zir niin ka hria a, ka pate kha thlarau mi, lam mi, Pathian thu a tui tak a nih avang khan a thih hnua a lungphunah pawh Pathian a rawn inrawlh niin ka hria a. ka lawm tak meuh meuh a ni. Tin, chumi Pathian rawn inrawlh tur chuanin a tu leh fa tuna lungphuntute hi an pawimawh khawp mai a. Tunlai thalai chu tam tak chu nu leh pa ina awm thlang zawng ta ai pawh an duh mang loh tur ni. Pa uicho anga chawmhlawm tlangval te an tam em em mai ni. Hei he inchhungah hian ah pahnihin nupui an nei ve ve chuan mipa ten an hmeichhia te phei chu pasal neih tuma kal chhuah tum mai reng hian awm a awm thu thu mai nia. Hetiang ina hetiang anga nu leh pa pa te lung hetiang han phun a puitling deuh mai a a han ti hi an fak awm thlawt a, Pathian tan pawh inrawhna tham a ni tih thalai zinga sawi atan pawh i tawng khawpin ka hria a. Hello, hello. Aw mama ka lo le na thleng king tawh e tiang thlalak chhung hian thlalak lam pawh hriat a vak lutuk lovin Lalchhuan awmin a fanu in thlan lung ziak chhiar chhuak pang. Aw, hetiang hian thlan lungah ziak a ni. Min hmangaihtu kan pa upa Kelan Zika kum 80 ni 25 thla thum sangkhat zakua 40 ni 25 thla hnih 20 20 Kohhran khawtlang leh ram tan a theihtawp a chhuah thin. A mi thianghlim te thihna chu Lalpa ngaih chuan hlu tak a ni. Psalm 111 chang 15 A nupui Lalawithangi Kawilam phuntu a fate Zonunsangi, Kelallianpuii, Kelalhmingsangi, Lalchhandami, Rothangpuia, Lalduhsanga, Kelalchhuanawmi, Phunni, Ni 12 thla khat 2060 2026. Chhungkuai awh thusawitu ding chhuah an ding tlang nghal anga midang chu thu thei aw. Aw, ka hming chu Kelal Lianpui a ni a, ka pa thih khan thu ka sawi tawh a, i vawiinah hianin i vawiina ka pa lungphun na hriat rengna lungphun hun min rawn hmangpuitute zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi a, i naupang mai kan ni a, i kan hre kim lo khawp mai a, kan theih tawpin i kan han ti a. Tin, ka nau mipa hi sipai a ni a, hun a chep em em mai a, kan han ti chawp chuk chuk a, nimin lamah te lehkha te kan rawn peih thei chauh a, tin, kum thar kan han rel khan chawp chilh deuh mai a, kan sawmna te vawiina heti zatina in hun hlu tak senga hun min rawn hmanpui hi kan lawm em em a, tin, kha ka pa chanchin. Kha a thih na mi kha kan han siam rem hret a, tlem azawng chu kan han sem leh a, a chanchin tam tak hi chu sawi ngai lo a, min hriatpui tute in ni a, a then phei hi chu keimahni aia hre thuk zawk te pawh in ni a, chuvang chuan kha lam kha han sawi tam pawh ka tum lo a, ka nu kha 2000 leh 2006 ah ka nun a thi mai min thihsan a, tichuan chumi hnu 2016 ah chumi hnu lawk atang chuan ka pa hi ih a chak lo chho kha a ni a, tichuan ih nge hmun hran hran ah te kan han kal kual a, ih chuta Pathian min hruaina hi a ropui ka ti kan ti em em a, ih chu zawk lam chu han sawi pawh tha in ka hria a, tichuanin doctor khan Guwahati kal tura min tih khanin I GNRC ah kan han kal kha kan bei kha dawng an bei kha dawng deuh hlek a, mahse kha ti tawp mai a, a hmahna em em chunga han hawpui kha kan hria a, I chutah chuan ka pu Masaia Upa Saimingthanga Khawzawl I I hemi fapa hi Sikkim atang khan Shillong ah khuanin i agri scientist a ni a, i Doctor Ngura i a ni a, ani hianin min lo buaipui a, kan in phone kan in phone a, khata hmel hriat loh awm ai chuanin lo chho zawk ta mai ula, hetah tih dan kawng kan zawng dawn nia tiin i ani ani lo awm zarah tichuan Shillong ah khan kan chho a ni a, tichuan hun rei deuh hlek kan han awm a. Min buaipui char char a, aw fi keini neih rimsa kan awm a, a ni khutah Barapani-a ih alu chinna hmunpui hotu pa ber khan a awm a, a office kalna hla bo si a ti khanin ih a ni ho khan ih kan han buai char char a, ih chhungte lamin he lamah theih tawp min lo chhuahpui bawk a, ih vawiinah ka pu hruai a awm tawh lo a, a fapa te inneih hmang zo lim hlawl pawh kha ih a rawn tlan thlak tir a Shillong-ah. Ih ka tiang khanin chhungkua in ih nge ni khulaiah min buaipui nasa a, ih tichuan chuta kan han awm reng rawn kha umm nge ni thluak TB ih tih kha an ni an ti a, ih tichuan a na em em mai a haw tur khan min ti leh a ni, kan chhungte lam pawn an han ngaihtuah a. I Gosen a ti ho ten han ngaihtuah a, helicopter hi kan charter mai dawn em maw ni? A hma khan Mizoram atang khan an rawn charter a, i tih dan kawng te hi kan zawng dawn ang mawn le chhung ten pawisa te thawh khawm ila an ti a, a merawh chu chuta ka thinlung a awm tlat chu Lalpan helaiah hian mual phawk turin min hruai lo tih hi ka thinlungah hian a awm tluk tluk a, awmzia phei chu ka hre lo a ni. Mahse, i khalai hmunna kan kal kha ka pa khan a em em a, i chumi ni neihrimsa atanga kan chhuah dawn ni phei chuan min ko khawm a, kan lu chungah kut nghatin i min thlah vek tawh a ni. I mahse, khatia chung khan ka thinlungah hian keimah hian chiang em em ko Sena'n min rawn phone pawh kha ka ngaihsak tha duh lo a, chutah chuanin kawng kha kan han zawng leh a, engpawh ni se super care ah tlan chho ila tiin kan tlan chho ta a. Chutah pawh chuanin ih oxygen pawh kha ambulance kan hmang kha a duh tawh lo va, doctor te kan han eng nge ni a oxygen level pawh kha 30 vel a ni tawh a, ICU ah min lo dah nghal ih a tichuanin ih eng nge ni thei tawp kan chhuah ang a mahse a dam leh dam lo kha chu ih tih kan an engmah an sawi thei lo a ni. Ih chutiang chuan hun kha kan hmang a ni a, amaherawh chu Pathian khawngaihna zarah ih tikhanin tlem chuan kan han kang chho a haw thei. I khawp dinhmun kha kan rawn ding leh a ni a, i chutiang chu kan dinhmun a ni a, chutah chuanin i eng nge ni ha lampang kha chu han sawi thum vek pawh ka tum lo a, tichuan tluang deuhin i kha kha a chiang em em mai a, chutah chuan sum leh pai chungchangah te pawh ni sela awm lo ata awm tir theitu a nih zia kha ka pa dam lohna atang hian kan hmu fiah em em mai a, sum leh pai kan nei miah lo lai pawha Pathianin a enkawlna tura kawng min lo ruahman sak zawng zawng te kha ih tur hnu hian ka ngaihtuah leh hian a hlu tiin a ropui em em a, sawi fiat phak thiam khawp hi a niin ka hria a, e tichuan. Khang kha chu tikhan han sawi tikhan tuam deuhin kan rawn haw kha a ni a, helaiah min ngaihsak em em a kan hriat loh mi rawn phone engtik lai pawn e ka tiang hun kha kan han hmang a ni a, tichuan helaiah kan han haw chho leh a damdawiinah kan han awm chho leh a DM ah khian. Nia, ka pa, kan pa upa KLLC ka hriat rengna lungphun keini chhungkua unau chuan kan han buatsaih ve rawi a ni a, kha tunah khan chhungkaw aiawha thusawi turin ka u Kelalianpui a rawn ding chhuak tawh a, kei hi chu chhungkaw aiawha thusawi tur kha ka ni lova, amaherawh chu vawiini hi ka pa hun tawh i chhungkhat leina leh thenrual tha te ko kim zawk a, kan theih anga ko kima kan inkohkhawmna hun hnuhnung a nih tawh avangin vawiiniah hianin Ka pa ka lo hriat ve dan te i a mizia ka lo hmuh dan ang te kha ka sawi lo a nih chuanin ka dam chhung zawng hianin ka inchhir ang tih hi ka hlau a, chumi ni vang chuan vawiinniah hian inthlahrung tak chungin inhma hian ka lo ding chhuak a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a. Kan hriat theuh angin ka pa kha mi ropui tak a ni lova, lehkha thiam pawh a ni lova, mi chungnung tak tia sawi tur pawh kha a ni chuang lova, a meirawh chu mite tan phei chuan aw ke keini tan chuan mi hlu tak a ni a, chutih rual chuan mi dangte tan chuan mi satliah mi la ran ve mai kha a ni tih kha kan hria a ni. A meirawh chu keini a fate tan chuan kan pa kan neih chhun khawvela min enkawl tura Pathianin a min pek. kan nei chhun tak meuh meuh kha a ni ve a, chumi ni vang chuanin kan ngaizang ve em em a, keini a fate tan hi chuanin kan hero ve tak meuh meuh kha a ni ve ni tih kha kan sawi duh a, tin kan awm dun leh kan chen ho chhung khanin ka hriat thiam theih danah chuan ka pa kha mi hlim thei tak mai leh mi tlawm ngai mi inngai tlawm tak mai kha a ni a, pa a nih avanga han inlak lal Bur ang chi te kha a nei ngai lo a, a fate tan pawh kawm nuam em em mai kha a ni reng thin a, tin a hma tih tur awm chhuak apiang te kha a bul atanga a tawp thleng a, hlen chhuak duh mi a ni a, tin ih ka pa kha hmangaihna ngah tak a niin ka hria a, ka hriat danah chuan midangte khawngaihna leh leinatna hi a ngah em em mai a, tin. Hei hi chu then rual te pawhin a mizia kha chu i kei ai te pawhin in lo hre zawk tur a ngai ila, tin amah kha then rual pawl nuam ti em em mai mi a ni a, a kalna apiangah khan thian tha leh amah ngaina a, amah hmangaih a duhsak em em tu hi a tawng thei zel a ni. Tin, amah kha tumah thlei bik hi a nei ngai lo va, ih tu leh fate chhungkhat leina te hui khawma zai khata luan tir duh tlat mi kha ka pa kha a ni ve a, tih amaherawh chu thil dik lo leh thil tha lo nia a hriatah chuanin thil tha zawk a thlen theihna tura huaisen taka do let a bei let mi a ni thung a ni. Tin, khawtlang leh kohhran tan pawh ni sela thil tha nia a hriatah chuanin a tha leh pui. A theihna zawng zawng hmang ral duh mi ni a, ih kan hriat angin Tlangsam khua phei hi chu a hmangaih em em a, hei hi chu a fate pawh hian kan thinlung hian kan hria a, amah erawh chu a hnung erawh kan zui zo lo hle mai a, ih a pawi pawh ka ti a, a tih theih tawkah chuanin tlan chhe ngai miah lo mi a ni. Tin amah kha. Mi harh vak tak mai a ni a, eng hunah pawh hian ni chilang a mutui lai ber pawh hi ka pa tia kan ko a nih hi chuanin vawi hnih ko hi ngai lo eiah tih leh enge inperh thaw at kha a rual theih nghal deuh zel mai a, rikrum thil angah hian a inpeih sa deuh at reng zel mai a ni. Tin amah kha a taima em em a, a tuan a tha hle bawk a, hei hi ka sawi uar pawh a ni lova, Hetia ka sawi hian a nihna kha ka sawi fiah phak lo, ka sawi fiah zo phak lo hle hian ka hre zawk a ni. I tin ka ngaihtuah let vang vang hianin nun nguai ber bur ang emaw, enge han hlim lo ber bur ang emaw kei leh keimahni ah hian a nei ngai miah lo kha a fakawm hlein ka hria a. Tin. Thawh tur awm ang, a hmuh a hma tla ang chi reng reng te hi a thawh zung zung a, thawh zawh vek duh mai kha a ni a, tin ih ama phak tawk ang angah kha chuanin pa huaisen rorum ve tak mai kha a ni a, hlauhna an tih ang hrim hrim hianin a nunah khan hmun a chang ngai lo ni vein ka hria a ni. Tin, amah kha tlangval senior tak ih nupui a nei tawh dawn lo emaw kan an mite pawhin a an tih tawh hnuah Nupui nei kha a ni ve awm a, ih chutih rual chuanin ka nu kha lungna nei a ni a, dah chuain a la hrisel lo zui em em mai bawk a, kan chhungkaw dinhmun kha a harsain kan chhang che em em mai a, ih kum upa lama fa nei tih takah khanin kan chhung kan unaute kan chhang a lo zing bawk nen ka nuin hnute tui a nei lo zui bawk a, chuvang chuanin kan unauin Hnek tur kan neih theihna turin bawng a vulh a, bawng vulh te kha an hau tawp khawp a, ih inhnuaiah hei kan inpiah hianin kan awm thin a, bawng kha a vulh a inhnuaiah hian kan thlung a, mikhual kan neih phei chuan bawng khanin ih enge bang kha innawk inhiah nan khan an rawn hmang thin a, ih an rawn hnim deuh dur dur a, kha kha mikhual te phei chuan thlahrang emaw te kha an lo ti thin a, khatiang te kha a ni a, tichuanin Bawng hnute a zawr a, a thla leh a ramhnuaiah khawhlui lamah chuan tlai lamah khalh hawn a ngai leh a, khatiang reng reng khan a ha em em mai a, chuan a rawn haw pah te hianin ih enge thing hi thing hawng te thing te hi a rawn ak hawng a, a nih loh leh thing a pu a, a nih loh leh ih a fate kan rual awt ang kan tih hlau reng reng khanin rama Thei a hmuh ang ang entir nan ram thei hmuh ang chi te, thei ria a hun laiin, thei pui a hun laiin khatiang ang zel khan thei hai te pawh ni sela a rawn ak hawng zel a, khatiang ang khanin a fa te tan hianin a theih tawk hi a chhuah ve hram hram thin a ni. Tin, ih kan hriat angin ama phak tawkah Kohhran leh khawtlang tan khan. Ke a pen ve nasat thin avang khanin ka nu ho khan zan lamah hian kan awm nasa thin a, chuvang chuanin kan kawngka kalhna te kha vawk chaw hawhna, vawk chaw chawhna fian sei ang chi te, ih chempui te, tin suan hual lian deuh ang chi te kha khatiang te kha kawngka ah hian kan rawlh a, miin an rawn pawh pawh an pawh hawn pawp lohna tur khanin kan kawngka te kha a nghet thei ang ber khan kan kalh thin a ni. Tin. Ka pa khan harh tharna an chan khanin khawtlang tana a hnathawh lam te an chawlhsan chho a, tichuanin tunlai kan sawi mihlim kan tih ang chi kha an ni leh ta a, kan sawi lawk anga chanchinah khan a lang tel nge tel lo ka hria ka hre lo va, yma leh VC ah kha chuan hun rei lutuk lo ania, yma ah hun rei tak ania, chu bakah VDP ringawt pawh kha kum 70 chhung ngawt mai kha a lo chelh a ni awm a, tah chuanin. Ih, khami hnuah pawh khan harh tharna kha an chang a, an chan khanin in a awm mai mai ang chi khan an chang leh tlat lo a, mihlim an ti ang chi. A chang chuanin hei ka pu Ramsanga te ho nen te khan Ngurah te an va riak chhuak a, khitah Champhai ah te Venglaiah te Vengthlangah te pawhin ka hria chutiang chuan an kal kual a, tin mi hui khawm leh hui hai te kha a peih a, ih, khatiang khanin Pathian thu hi an sawi khawm a, an awm reng thin a, khuti laia ih phaia An changhuan kan siam lai teng te khanin kha Champhai veng laia Pu Dawva teng te kha tikhan kan insawnna piangah khanin a rawn insawn ve zel Pathian thu kha chawl lo hian an sawi tawp thin a, inah pawh ni sela kan tak chhak a, tui em em a Pathian thu a sawi lai te hi ka mitthla hianin a lang a, ka bengah hian a cham a, tin chu mai bakah chuanin. Ih, enge mi a Pathian thu sawi tui lutuk kha mite hianin an ning ang tih te kha kan lo hlauhpui hial thin zawk a ni. Chutiang ang chuanin ih ka nu leh ka pa te kha mitling lo tak ni mahsela ka nu kha han sawi tel ve, han zeh tel ve hram kan duh a tlem a zawng kha khatiang angah khanin tawngtai leh fian rial hi an ngaina ve em em mai a. Ih kan kawmthlang hi tilai kan kawmthlang huanah te khuanin fianrialna hmun kha an siam a, tichuan tuna kan insakna zawnah hian vawk in kha kan nei thin bawk a, tah chuanin vawk chaw chhum pah te kha chaw vawk chaw vil pah te hian ka nu te kha a lo tawngtai mawlh mawlh thin a, tichuan zan laiah te pawh an tho va, a riin an tawngtai a, kan tan theih tawp chhuahin an tawngtai thin a, tin. Ih, Bible te pawh hi an mahni phak tawk angah chuan an chhiar nasa ve hle in ka hria a, ka nu phei hi chu englai pawh hian a kuah deuh ni mai hian ka hria a, ih, kha kha tih hun lai khanin computer a Bible han zun awlna ang chi te kha a la awm lo va, Bible chang kan duh lai te hi han zawt ila, ka nu zawk phei kha chuanin a awmna lai awm te hi a dik chak a hre fuh chiah lo chang lo awm mahsela hriat fuh loh mang pawh kha a nei thin lo a ni. Chutiang ang chuanin a ni a, min chuta ka rilru a sawi lan kan duh hram pakhat chu min zilhna te, min fuihna te kan hre reng thei tawh lo va, amaherawh chu enge an tih thin tih kha ka rilruah tun thleng a min kaihruaitu keimah bikah chuan a ni a, an tawngtai thin a, Bible an chhiar thin a, an phak tawk ang angah khanin Pathian an run a, an dawr thin a ni tih kha kei ka rilrua lian tak chu a ni ta a, tin, Ih, ka pa nunah khanin ih han sawi lan hram kan duh leh pakhat chu mi hausa an ni emaw, mi ropui an ni emaw, mi challang tak an ni emaw, ih enge keini aia chanchau leh leikang lo zawk deuh hlek te an ni emaw, a biak dan, a hmachhawn dan, a ngaih pawimawh dan kha a inang vek mai kha a mak ka ti thin a, hei hi ka vui khat sawi chhuahna a ni maithei a, ih. Mi hausa leh ropui zawk an nih avanga han en san a, han tlawn viau emaw, han zah bik viau emaw ang emaw, mi hnuainung zawk an nih avanga ngaihthah leh hnuaichhiah bik ang nun hrim hrim kha a nunah khan a awm ngai lo va, mi tu pawh mai kha i enge ang khat vek khan a ngai pawimawh thin ni hian ka hria a, chuvang chuanin a hmaa chhuak te pawh kha I thian ang mai hian a kawm thei vek thin a, khalai teh kha ka pa kha a entawn tlak ve riauin ka hria a, tin, sawi tak ang khan ka nu leh pa te kha an thawk rim em em a, an tha kha an fate khan kan ei a ni deuh tak tak a, an tha lo kha chu ei tur pawh kha kan nei lo va, i chuti chung chung chuanin. Enge han in duat fal deuh emaw, ei tur tui deuh hlek han in tui tawh ang emaw chi kan ha em mai han ti ang chi te kha an nei ngai miah lo va, an fate zawk ina tlema thil kan han hriatthiam ve theih deuh chin a, kan han duat ve duh chang a, ei tur tui tha zawk ang chi te kan han pek te hi kan tel lo a, ei hi an hre em em thin a. I keini unau hian ka han ngaihtuah let vang vang hian an tha leh zung kha kan ei ral vek a, anmahni kha kan ei kang deuh vek ni mai hian ka hria a, kha kha ka rilru hi a ti hreawm thin a ni. Tin, i enge heti laiah hian pakhat kan darlang leh lawk ang a, ka pa kha i khawtlang hi a hmangaih em em a ni tih kha kha chauh kha tawngkam khatin kan tarlang ang a, tin, A tawp ber atan chuanin i enge Pathian fak kha ka pa kha nuam a ti em em a, pulpit tlang atang pawh a ban phar duai duai a, i khatiang anga hlim taka Pathian fak thin kha a ni a, chuvang chuanin i Pathian fak a chawimawi kha a hlim ber, a duhthusam ber kha a nih avangin Vawiina helai hmun min hmanpui tura ka pa hriat rengna i lungphun hun min hmanpui tura rawn kal khawm zawng zawng te i inthla tu mai inthlahrung lova theih tawp chu a hlim taka Pathian faka chawi mawi theuh tur khanin ka han sawm nghal bawk duh che u a ni. Ka lawm e. Awle tunah chuan i sir remruata kha awm awm hnai ang aw lo kal hnai silangin mahni a khuawnga lungphunah zai turin a rawn buatsaih a. Chumi hla tur chuan ka lo kal a, a tia mahse hla dang in rawn thlan sak a a tia. Chumi hla sak tum chuan ka lo kal a, a tih khan ka beng a ti vil khawp mai a, sa se ka ka duh khawp a kha hla kha a main a hre maiin ka hring a, mahse a inbuatsaihna a nih chuan loh chuan ka ti chuang lo va, zai turin insawm tel. Vawinia ka pu zing ka luh phunna ka zawng zawng te Ka Lalpa Isua Krista hmingin che bai ka bawk chauh a, kei hi ka insawi leng a, Zoramthang i fapa te ber ka ni a, ka pi chu Lalzo hi a ni a, Champhai Zotlangah kan awm a, Luhbuangi fate nen, vawiinah hi Natu leh fate nen, ka lu naute, ka tule nen an rawn tleh phei huk a, vawiinniah ka pu hla duh em em, kan chhiar lawk anga changkhat leh thunun hi. Lalṭhutthleng var chungah Lal Isua'n ro a rel dawn, a hma ata lei leh van an tan bo ang a, lehkhabu te leh nunna bu an hawng ang a, nunna bu, nang nunna bu ah i hming a chuang ang em? A phek ropui an keu ang a, thisen a tlan te hming zawng a kim ang. Zaiawnah chuan tlan te nen rorel turin nang nunna bu ah i hming a chuang tawh em? Tih hi ka pu hla duh ber sa turin ka nutei ten min rawn Request a, ka sa nung zo miah lo vang a, mahsela Vawinia ka pu hla duh ber a hun hming a sa thei tura ka lo ding chhuak te hi a ropui ka ti em em a, keimah Pathian awm lo se lang chuanin ka zai thei miah lo vang a, nizan ka lo meng rei deuh nen ka aw an chau deuh hlek a, mahse rilru tawngtaina nen min lo ngaihthlak sak turin kan sawm che u a ni, nunna bua i hming a chuang. Tih a ni a, kan chairman in a la thlang kha hun a awm a nih leh kan sa leh tur a ngai ang aw. Thiam thlawt a ni. Hle mai. Pu te lungphun a khatiang zai thiam ang lo awm te kha lo awm tak tak a ni. Zai leh anga tichuan nakinah engemaw khaw thenawm a haw tur tan pawha hawn kai lo turin hei in pawh buatsaih kan tum a nia, tumah kha lo hmanhmawh lo ila tih amaherawh chu sawi duh apiang tan hun han hawng ta ilangin sei tak sawi awi loh thei ila kan vaia hun kan neih tam zawk nana kan ngaih pawimawh zual tak tak sawi ila tichuanin ka va thawm ve. Lai khan kan lama Lalpui min hriatsak a ni tih kha kum sawmkua ka nihna leh he lai khawdintu tlangau hmasa ber ka ni. Dokhuma ka ni tih kha kan sawi duh a. Tin chu baka kan sawi duh chu Pathianin kum sawmkua min damtir hi hlawk taka Chhungkhat leh thei leh mang ang khawtlangah raltlan te pawh tlawm ve den den turin min telh ka ni. Chuvang chuan vawinia lungphun a nia, lungphun tin te kan sawi a nia. Jakoba leh Labana te pu tu an inneih viau laiin Jakoba a pu Labana hnenah a ruk angin a tlan a. Mahse, Pu Labana a tlan tih kha Gilead tlang ni sarih lai kalah sipai te tir a tlan a ni. Chuta a tlanna a va hmuh a thu angin lung an phun chu Jakob ka pu Laban he lungphun hi a chhe zawngin tumah i kal lo an ti. Chute chu chhinchhiah cheu he lungphun tu Pu Lalzika ngaihawm tak, mi inpe tak, mi huaisen tak, tu leh fate tana thenawm tan mi man hla lung kan phun hi a fate thenawm te tu ten a chhe zawnga inhmuh nan ni lo. Tuna kan phel lo lai apiang te inhria a, a tha zawnga inkal pawh zung zung turin Upa Lalzika lungphun a lo kal te, Pathian Thlarauin in thinlungah hna thawk mawlh tel a, an inhmuh dawn an hlauhawm nen lui phun ang an ti. Gilead tlang ni sarih kala Labana Jakoba pu nen lung an phun chu in A tha zo zelin in tlawh ang, an ti. In do duh a, in thah duh hial a, tlan ru kha hmangaihna aw in lung an phun i chhinchhiah u. He lungphun chu Pu Zika fate, a hmangaihtute lo kal hian a tha zo zel a. He lungphun hmangtuten kan chhungkua, kan khawtlangah, Kan inkahbuah zel theih nan Genesis bung 31 a ni tai maw? Ka ti sual a nih pawn Lalpan min hrethiam sela, Jakoba leh a pu Labana lungphun hi a mawi em mai. A tha zawng zawng a intlawh tawn zung zung turin, thinur lama intlawh tawh lo turin an duh a ni. Chu lungphun chu i chhinchhiah ang u, Lalpan a thu hmang sawm tawh si. Amen. Upa Lalzika hi naupang te kan nih sikul pawh kal duh lo, la kal thei lo rul kan nih atangin ka inchhiat chan a ni a. Chuan kei hi an hotu deuh a nihna chu kei ai naupang an ni a, amah nen A thianpa chu kawl ramah min pensan tawh a, an han thing tlak lo chu kan hmu tawh ngai lo a ni. Chutiang dinhmun a ding chu kan ni a, thil kan tih reng reng hi keini pahnih min pensan hnu pawh hian kan insawi ngun ṭiau tumah hmaphuan ve a ni lo leh sanghaphua a ni lo leh thil tam dangah hian kan insawi ngun em em mai a, a pawi ka tih ber mai chu a boral niin Aizawlah kawm lai tak ka va. pa te in sak an buaina tak mai khan a boral a, a na kha damlo in ah hmun hrang hrang ah khan a awm sawn a awm sawn a, a lo hau chang hi chuan a khat tawk hian ka va kal ve thin a, amaherawhchu chu a tawngtaina te an neihpui a, thei ang tawk a an tanpui ve deuh ti mai lo kha chu tih theih kha nei chung miah chuan lo va, chuvangin Vawiin nia hei a lungphun nia ka nung ve khan engmah sawi lo khan liam mai chuan van ramah min lo hau anga heng a ti nge ka lung ka phun lungphun ka lung an phun ni awm ve reng sia ka chanchin i sawi loh min lo tih khauh chuan sawi tur a var riau tawhin ka hria. Ramhnuaia awm lai te khan kei chu rambuai khan pa pakhat ka nei tawh a, chuan kal theih ve ka ni lo a, ramhnuaia awm chanchin hi ka sut duh reng reng lo a, ka kal ve lo avangin a sawi ropui a duh dan dan a sawi kha nial buai ngaihna ka nei reng reng dawn si lo a, chuvangin Ka sawi pawh duh reng reng vak lo va, amaherawh chu tun hnuah hianin a kal te chanchin an ziah i kan chhiar deuh deuh atang hianin Captain Lalthana Vangpat kai lai ni te tih a ziak leh khawpui ka chhiar hret tawh a, tin hmeichhe lam kal ve bawk. Chanchin ka chhiat a bawk a, ramhnuai an chanchin hi chu ka hre viau ve tho. Ani hi ih a thil tihna engkimah tun hma pawn ramhnuai nen ka kal hma pawh khan mi tlawmngai kawng tinrenga chul za tum a hruai nih tum ngar ngar a ni a. Tin, keini pawn hi khan a inhmel na chu Nang nge tui thiam zawk kei tih hi ka ni nen a nia, tui thiam zawk ni hi ka inchiu ngar ngat a, aw a nuam ve lo deng viau a ni. Amaherawh chu kan ngawl tur nem mai a, ih kei hian Pawli chu kan pass ve hram a, ani chuan Pawl thu a leng exam ve kha a fail leh nghal a, chu zawng chu kan keini thiam tur lehkha thiam ve thei thawk chu a ni a, amaherawh chu thiam lo viau ve ti lo chuan keini pawh hian chanchin mak tak tak te chuan kan han nei ve nual thin. Chang a awm fo mai a, a tih che ngeiin ka hria. Tin, vawikhat chu zawhna mak tak min rawn zawt phawt ve thung mai a, upa tan an thlang ding a ni. Chuan upa upa kan tih det a nih khan exam a hmu a kha kha mangang kha mi rawn zawt a. Engtin nge upa i lo ni rei tawh sia ka tih ve ang, kan peng a upa ni tawh hra te ka zawh lah chuan chhiar vak mai reuh min ti zel a, chhiar vak mai tur chu a a tih theih lovin ka hre sia ka rawn zawt che nia a chhiar vak mai chu a tha ber lo maw khan ti hriam che. Chuvangin i a lo chhuak tur zawng an lo chhuak tur chu kan hrilh vek ang che nga, i fail miah lo ang ka ti ve deuh tan. Enge tia chanchin tha buk pali thiam em em in i zir ang a, chuan a pangana chu tur chu nangmah i ni ka ti ta ni. Chanchin tha buk pali zir zawh a buk pangana tur chu nangmah i nia. Chuvangin i min upa an thiam cheng a, i zir thiam che lo ngai tlat, i thiam maw ka te a tha tawh a ni dang leh a tia. Kohhran thurin sawm he em em in i zir ang. Aima pawh a hu ho a vai pawn sawi thei turin ama chutiang a lo chhuak a nih pawn sawi thei turin ka ti. E that chu pakhat leh a tia chuan e Kohhran dan thurin bakah Kohhran dan maw lek tur, thunun tur, chilhau tur, chawimawi tur a deng tih kha Kohhran thunun dan chu i thiam em em leh bawk a. Hemi ka sawi zawng hi i thiam chuan i fel miah lo ang ka ti ve ta chu a ni a, i fel dawn lo reng reng ka hrilh che hi i thiam bawk si chuan i fel dawn lo reng reng ka ti a, a that chu a thleng ngaihsak takin a awm ve. Aw an exam ta ngei a, a exam ve chung khan Kohhran sawmlai lem hi zingah khan Pathian ber dawttu a rawn nei ta a, eng i thilhu khawp mai a thih chi e tih kha kan sawi duh awm a ni. Chu chu an nuna mi rawn ve na hnu ber a ka lo chhanna chu kan sawi ve lang a ni chu. Ka hmingpum hi F Malsawmtluanga a ni a, amaherawh chu kan pi leh pu te chuanin Paia tih min hria a, a duhthawh deuh te phei chuan Chempai min ti a, e tun thleng hian kan la pu a, e a tha vek a min kohna kha ka pawm vek a, chu chu e keimah lam chu ni ta sela tiang chuan hna ah hianin Rural Development Department ah hian Accounts Officer in Sangni leh 11 khan ka lut ve a, chu chu keimah lam han insawi hmasak kan duh deuh a, a chhan chu Pu Zika te chhungkua hi keimah nunah hian an pawimawh em avangin vawiin han tarlan ve tha in kan hria a, a ruang ni ah te tin an nu ruang ni ah te pawh Nuawi ruang nia te pawh leh a uaima hunah te sawina hun kan nei lo a, vawinia hun hnu nung berah engmah sawi lo a han liam a kha ka hreh a, chuvang chuan kan ding ve a ni a. Hei keini hi chaw ti lai ralah sawnin hmeithai ka pi pi zai tluangi a ni a, Ka pu hi hau thuama a ni a, sipai pension a ni a, ka pi hian min hmeithai pui ve a. Le khualkhua atanga u leh nau lo kal zawng zawng te khan dawng hmasa deuh tual chhung khan kian deuh ila. Inchhungah hian Chaw rawn dawh reng reng khan inchhungah hian nuam deuhin a thut theih thutthlengah. Eee khai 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 kan pastor pawh a ken mai na ka lo ka lo chhawk deuh a pawh khan a bawr e. Aw inchungah pawh hian inchungah pawh hian a lawm theih inchungah pawh. Inchhungah lo kal zel rawh u thutna la awm. E rin rin puar te ei dawn ni aw. U siam te a i bet tawh em? Aw. Lo kal dawn em? Dawrah ka kal tih a. Ah. Khai ten ti va va ngai lo thang lam kha la rawh thang lam kha. Aw ka bag leh dawn lawm. Ka bag phei dawn a. Aw thlang lam ho kha cameraman in va let leh teh a I parin a te chhung ka ho kha aw kha kha u lutukin thlalak a ngai. An lang zak tlat zel a, a hnai ve em bawk a ni. Then ho khan then ho khan then ho khan Kheng kum maw kheng kum Chul khawp mai. Lo zui mai rawh aw. Enge in patlar rei tawh ve ka lai kha. Aww. Enge hei chu a nung a ni hei chu nung Ka thinlung chhung a nung Kristian hlap a inziak thlap a ni aw. Maw? Zo hma za hau. Ê, thleng maw? Ê, tha e, tha e. Inchhung lamah lu zel rawh inchhung lamah. Aw inchhung lamah. Tate inchhung inchhung rawh bate. Inchhung ah. E sachek te kha sachek te kha tui ania aw han in mah teh u han hawk mah teh u. Kawr dep tawh mi. Ka ei seng lo. In leng a si. E counter a thawl tan ta. Counter khar hmain chaw ei tur zawng zawng kha ei tur. Le naupang kha tui chawp kha la lo ula in in tur chiah la ula eng ah lo ve tui kha min rawn chawp sak. Muite khawngaih nu te chuan an ei ka hrelo Mapui hi tah lo awm ang aw. Tui em? Ê, tui hlawm em? Ui chhung hi ka in tawk thei. Milar te hi chu kan zawng zel a maw? Milar te hi chu kan zawng zel mai ni. He lamah hian tur tum e. Ni te ho ten lo awm khawm tlat mai he lamah hian. Video video. He lamah te tur tum e. E. Aw. Lo kal lawk mai. E. A lamah hian mi pawimawh tak tak an lo awm khawm chu mai a kan lo lut bawk e. Ai lamah chiah kan pawimawh a ni. Dawh sen lo hlawm mai tur bawk a a tha em. In puar em? A tui em? A tui e. Puar e. Puar e kan fa te. Kan dau la tin tin kha an tar leh sek lo le. Aizawl nu pawh